ole hei voin chu tukin sing chu chome ka han kanga kan chome kan te hi engen han an to kan enanga o hei hi octopus ania hei hi chengkol ania chuanin heta hianin a chhungah hianin kep khesa awm bawk a chi thum ani kep hei hi kep khesa ania hei hi kep a khesa ania chengkol nen octopus nen hei hianin kan kang ta a dakar khat vel kan han chhum dawn ni ti hian a hmasa berah chuanin olive oil kan hmanga engtel pawh duh kha hman theih ni mai a tel tlem te kan leia purun sen leh purun var sawh thing kan han thlak a chuan kan han thlak zawh chuan hetah a pawlh ho hi barbecue a pawh khan kan hmang thin a beram sa te chu engwang nge kan tih chuan hei hi marcha tel bawk a thak a marcha hi chuanin marcha rawt dip te ani a tah hian thil nam tak a pawlh ani purun var te purun sen te khatiang kha tela chuan hei kan dah thrang tawnga kan tel mi kha chuan a pahnih na chuan hei hi engwang nge kan pawlh hei hi kan tih chuan hei hi chu a ti hanga a ti ala a thlum a tel bawk a chi a tam ani hei hi chuanin hei hi kan pawlh bawk a hei hi a rawng ti mawi tu ni bawk a sushi te pawh an pawlh thin a soya sauce tih pawn an kal bawk ani chuan hei hi kan pawlh bawk a tah hianin hei a chi tam em em mai hi chili a awm a tah hianin hei hi kan pawlh ani tah hianin masala ang chi te pawh chawhmeh rim ti mawi tu ti tui tu ani chuan hei hi marcha ani a marcha ready made siam chaina siam ani a marcha ania mi pe te awm a chhungah hian a in pawlh a chi tam hle ani chuanin hei hi kan pawlh bawk a chuanin chi hi chhete kan pawlh leh a tui kan leh awang khanin chuan hei duck soya sauce tih kha kan pawlh bawk a kan pawlh zawk chu heng ho hi an ni hemi chi khi ani a chi khat chi nei khian chi hnih chi thum chi li chi nga chi ruk chi sarih ani a chuan hetah hianin tui kan chuang so a tui chuan so kha kan han lei a tah hianin tichuan hei chuan siam sanah kan chuang a ti hianin tunah hianin minute sawm panga vel kan chhum tawh a heti hi ni a dakar khat ani lo pawhin minute sawm minute sawm nga vel kan chhun chuanin a lo hmin zer hnap anga kan ei anga tichuan ei sual te hi seafood hnamah hian a awm ve awang hian hmin tak a siam a tha a hmin tak a chhum a tha a chuan hmin takin kan chhum anga hmin takin kan ei dawn ani chuan mihring tan a hrisel a thisen thlum te emaw thisen sang te emaw i lo nei nih pawhin kham kha engmah a khawih pawh dawn lo niin a nih chu kei pawh hi tunah hianin thisen thlum te kan ei amah saw ka bp erawh chu la sang em lo a tichuanin tui hangah khanin hetah hianin an tam ka chhum a tichuan an tam chhung nen hemi nen hianin kan ei tawh mai anga hetah hianin chaw ka chhum bawk a ka chi thum pawh hi hmin ta ani chutiang chu kan ni a ei rawng ball hi a thiam tan chuan a nuam a thiam lo tan chuan a nuam lem lo ani ei rawng ball hi thai boy leh boil lo teh nanah hman lo tur ani a pa fel leh pa tha tih teh nan pawh hman lo tur tih kha ka rawn sei theih mai ni se la a lo awm e hei zawng hi ka rawn tih chhuah theih te ni se hei hmin tep tawh ania minute sawm panga maw minute sawm hnih vel ka chhuan ah chuan a hmin tawng hei hi a tui lo kang anih chuan tui lum hi kan leih bel mai dawn ni ole kha in vai in chi bei hmang tha phat mai ung le